Awle kan khawmpui tawp zan kan lo thleng ta a, thenkhat tan chuan hun a kal tawh hle mai a, amaherawhchu inkhawm thang chuan in hria a, ka sawi reng ngai loh kha. Induai la tawi mah mah zel kha a nia. Tukin zingah kan pastor in a lo chhinchhiah a, minute 30 a tling lo hretin ka hria lo tia. Chuvangin ti rei deuh rawh in ti zel a, zanin chu tlem tein kan ti rei ve ang a, tlem tein a nih chu vawi khat inkhawmna ho khan huphurh chuang lo ula, amaherawh chu a rei lutuk chuang lo ang. A tawp zan a ni a, lawmthu te pawh han sawi ve kan duh a, chuvang chuan a tawi thei ang berin kan sawi ang a, hei rawn kan bawl ho hi kan hlawh hle mai a, kan bawl ho lo teuh hle mai a, kan hruaitute an rawn che chak a, Kum tirah inkhawmpui chawhma lamah min rawn bia a, chawhnu lamah West Phaileng leh Venghmuai bialin min rawn be chhunzawm a. Amaherawh chuan mi hi an hmasak tak ber avangin helai kal tur hian kan rawn inruam hman a, West Phaileng erawh chu Crusade in ka zu kal ta thung a, Venghmuai erawh chu nakum atan nikum khan bial committee in an han tichawp ta nghal a. Tiang ang chuan Pathianin helai hmunah hian min rawn hung a ni a, a bul kan tan atangin kan inpawh hle a, fate duat takin min duat a, fate dawnsawn takin min dawngsawng bawk a, bial hruaitute tin Kohhran hmeichhia bial chhung member zawng zawngte chungah lawmthu kan sawi a ni. Tin, kan bialpuipa ten min uap tha em em reng a, tualchhung Kohhran upa te, tualchhung Kohhran mi te a tawi thei ang berin tikhan in zavaia chungah lawmthu kan sawi a ni. Zai mawi tak tak te kan ngaithla bawk a, zainah khan Masihi Sangeti zai pawl khan Vai hla an rawn rawn sak dawn ka tia a, mahse in lo thlang thiam hle mai rawn sa ula hre thiam a nawi hi kan awm hmel hian ka hre lo a, team ho hmel kan en a tawng dang thiam hmel pu khian tlem khawp a, chuvang chuan in thlan tur takin rawn thlang a nalh hle mai, i kan thianpa hla phuah a ni nghe nghe a, khang lai phuah lai vel te kha ka mithla a ni, kan lawm ve khawp mai team lam pawh tih te kha kan sawi duh a. Tin, naktukah hian tukṭhuan ei khamah kan haw dawn a, kan thlen in te ṭheuh chungah lawmthu kan sawi a, kei hian thlen in pahnih ka nei a, ka daih zai khawp a ka kar tawn zak zak reng mai a, min thleng hle em ve ve a ni. Chu chu an chungah hian lawmthu kan kan han sawi duh team ho ten min mikhualtute zawng zawng chungah khan naktukah hian tukṭhuan ei khamah kan haw dawn a, ṭawngṭaina min lo hriat zui zel atan pawh kan program hmachhawp te han hriattir ve cheu ka duh a, zing ṭawngṭai te pawh a ni ang a, mimal ṭawngṭaina te pawh min lo hriat atan. Tun kumah hian Pastor bial bik hi bial rukah ka speaker dawn a, tihian bial hnih ka tlin hla a, bial li in min la nghak a. Hau tak duh khawp mai kum tir atangin Pathian mi hi ka la awl lo reng reng mai a, kan kohhranah upa ho camping kan neihpui bawk a, buaithlak khawp mai a, rawn pawl tuk em? Tichuan, naktukah hian kan haw thla ang a, Pathian zarah kan dam ang a, thaw leh ni kan chawl ang a. Nilai ni atangin Central Kohhran Hmeichhe Enkawl Synod Women's Centre-ah zan hnih nileng leh zan an campui ang a, a laklawh chhan pawh hun kan nei loh vang a ni ber a. Tichuan ni nga ni ah kan chhuak ang a, ni zirtawp zingah Sialhawk panin kan kal leh ang a. Chutah chuan Pastor bial pathum leh kohhran hrang hrang inzawmkhawm Bible Society, Society te kan tih chu a, Bible Society area meet-ah an va speaker leh ang a, tichuan thawhtanah an haw thla leh ang a. Ka hriat theih chin chin kan sawi lawk ang e. Ni thum kan chawl ang a, East Lungdar bial Pavalai inkhawmpuiah speaker turin ka rawn let chho leh ang a. Tichuan East Lungdar bial Pavalai inkhawmpui kan zawh ah hian Hriphaw ah camping turin kan chhuk thla ang a, Mamit bulah. Chuta tang chuan kan lo haw chho ang a. Luangmual Pastor bial Pavalai inkhawmpuiah ka speaker leh ang a. Chumi zawh chiah karah chuan Khatla Pastor bial Pavalai inkhawmpuiah ka speaker leh ang a. Chumi zawhah chuan Khawri Hnimah kan camping leh ang a. Khawrihnima kan camping zawhah Mamit Bazar veng Kohhranah kan crusade leh ang a. Mamit Bazar veng Kohhran kan crusade zawh hian chu chu August chho a lo ni tawh ang a. Aizawl-a IPI Kohhranah kan camp leh ang a. Aizawl IPI Kohhrana kan camp zawhah hian Chaltlang Kohhranah kan crusade leh ang a. Chumi zawhah chuan Bilkhawthlir-ah kan crusade leh ang a. Tichuan Khuanglengah kan camping leh bawk ang a. Chumi bakah chuan zaninah hian committee thufualin an ngaihtuah tur Aizawlah Eden Thar Kohhran an duh hun kan hman tawh lo avangin Zainah hian an lo rel dawn a, ka remchang hun awm ka thawn a, tin Chawnpui Kohhran nen chumi pahnih nen chuan December hi a thleng chho vek a ni. Chungah chuan tawngtaina min lo hre reng dawn nia tih te kha kan sawi duh a, han lam kim loh te pawh ka nei nga hriat vek sel lo va, in mimal tawngtaina te min han hre reng dawn nia awle tikhan thuma hruai chu kan duh tawk ang a. Pathian thute kan chhiar anga chumi zawhah chuan nizanah ka sawi tawh a, helai hmunah ka thianpa sawrkar hna avangin a rawn awm a, tawngtai a sawm a inthlahrung a duh lo hle a tukin zing chawina pawh mi sawm dawn chuan rawn inkhawm a lo tlak mai ka duh a tia, a ka sawm lo ang che ka ti a. Mahse ka sawm dawn ta tho a ni ka rilru a awm a, nizan lamah ka dintir tawh a, thenkhat chuan in hria ang a, hre lo te pawh in la awm ang, amah la hmu lo te pawh. Helai hmunah Additional DC hna thawkin a awm a, Pu Larinzuala, Pu Mazuala a ni a, tawngtai turin Pathian thu ka chhiar zawh hian ka sawm dawn a ni. Pathian thu te chhiarin i ngaithla ang u. Chanchin tha Mathaia ziak bung 24, chang 44 kan khawmpui thupui. Chuvangin nangni pawh inring rengin awm rawh u, inrin loh hnuah mihring fapa a lo kal dawn si a. Tin, kha bakah khan Psalm 23 na chang li i ngaithla leh ang. A ni, thihna hlim kawr ruam zawh mai ila. Thil tha lo reng reng ka hlau lo vang, nang ka hnenah i awm si a, i tal tum leh i tiangin mi thlamuan thin a ni. Kha kha Lalpa thu chu a ni a, Lalpana thu kan zawai atan mal min sawmsak rawh se. Amen. Awle, kan insambar tan ang, dar 7 leh minute 20 ah ka sawi tan a ni aw. Kan ban atangin teh reng reng suh u. Sana zawng zawng hi dah chu a kalin dar tar kha duh a ni. Hun a kal muang duh. Zanina kan hun tawpah hian inring renga awm tura pawimawh Pathian hriatna dik tiin kan inkhawmpui khar ka duh a ni. Unau tun tum kan khawmpui thupui hi fuh ka ti em em na chhan chu Kan khawvel chen mek te hi inring tura inrarinna dar khawn khum hun a ni vang a ni. Tunlai khawvel inlum leh dan leh insingsak dan hi kan en chuan unau deuh mak tak maiin khawvel hi engtin emawni hian a tang tawlh mai a. Hmuah leh nghah nei eng emawni ang mai hian chhungrilah a inham puar a, a inseh ruh a ni ber mai. Chung karah chuan kan beng hriat leh kan mit hmuh turin khawvel thil chi hrang hrangin nitin min chhem a min nek reng mai a. Lal Isua Krista kan rinna leh amah kan zuina kawnga min pawt peng thei, kan ngaihtuahna hruai kawi thei thil min hualtu a tam telh telh bawk. AD 64 ah daih tawh khan Tirhkoh Paula'n Thessalonika khua mite lehkha a va thawn a. Chuta lehkha thawnah chuan tluksanna a lo la thleng dawn a ni a ti. Unaute u AD 64 a tirhkoh Paula'n hun lo kal leh tur a lo thleng tur ang a tia a sawi kha. Vawinia hian a takin khawvelah hian a lo thleng mek. Tluksanna lipuiah khawvel hi a pil mek a, tah chuan Kohhranah pawh kan bang chuang lo. Ram ropui zawk thlir ila a hlim tha lang vek. Chanchin tha inpui kan tih thin England ram thlir ang aw. Chanchin tha inpui te khawvel ina hriat thin khian Pathian mi thianghlim a Holy Sunday pawn nei tawh lo. Chung zawng zawng chu Super Sunday in a thlak zo tawh a. Pathian ni ah biakin a ruah hei huai lai leh Psalm ziaktuin i maicham ah te chuan chawngzawng ten bu an chhet tih zawng zawng kha a taka a thlen tawh laiin intihhlimna leh infiamna tual zawl ah te chuan mipui a leng lo a tam a tam mangkheng an insul pel nguah nguah reng. Chutiang ang chu vawiin khawvela kan dinhmun hi a ni. Wales ram thlir leh ila inhre vek sawi tam a ngai lo. America ram thlir leh ang. Krista chanchin tha avanga tih duh dah tlan khawm ten an din a ni. Unau deuh dik tak chuan khawvel ram dangin an neih ve loh an pawisa ah pawh in God we trust, Lalpa ah kan rinna kan nghat tih nem kai ngat kha a ni. An rinna inngahna Pathian pawn a ti thawn lo reng a, a mei lam ni loin a lu lamah a tar chhuak char char. Mahse vawiin ah chuan an hnung tawlh mek. Ram dang ten an ban pha zuai a zuai tawh. China te hian an um pha ti tih tan tawh. Hei motor chuan thui hi maw khawvelah hian lawr khawm se ka chuan thui ber lo pawn pathum zingah chuan ka tel ngei ngei ang ka tia. China kan sawi ta lo kan sawi lawk nge ka chuan thui asin aw. China ram khawpui laini lai ber Yunnan province atang hian mau bawk ka chuang. A ruih sen lo reng reng motor hi kan thu vel kan nung vel mai mai in rui seng lo ang. Emaw chutiang ang chuan America ram pawh khawvelin a um pha tan mek a mawng a liak zuai zuai tawh. Chutiang ang chanchin tha Kristian ten kan thlamuanpui ramah pawh dik tak chuan mawngkaw hur pastor neih te chu thil nih phung pangai an ngai a, nei in ang inkawp te chu tual zan nun a ni tawh. Presbyterian Church of America pawh tel a, Mizoram Synod pawn kan thawh hona kan chhut chah phah. Chutiang chuan unau deuh inthah dahna khawvel hi tluksanna nipuiah a pil mek a ni. Chu chu ni kan thupui hi a pawimawh lutuk ka tih chhan. Chung karah chuan maw mak em em mai chu mawi hawizawnna te mit mei inven tawnna zawng zawng te kha chung khawvelna chuan engmah lovah a rawn siam chho a. Tunlai khawvel hi ngaihtuah teuh kan inngaih pawimawh tawn tawh loh zia hi ti rawh u. Mawi hawizawnna kan nei tawh lo, mawi hnai awm tawh lo, ai upa zahna tih te chu ka ngaihtuah thin a maw? Keini naupan ve ngial ngial lai kha ka ngaihtuah thin a. Kan vengah kawng tum pakhat a awm a, naupang infiamna kan sava ven a. Chung kawng tum tawk deuhah te chuan ai upa te nen kan intawk dawn a, rit an la emaw la lo lam a ni lo. Heti hian thawveng deuhin kan kal pel ngai lo reng reng kan a mitthla thei. Ai upa kan zawn a rawn kal tur kan tawk a, kan lo ding a kan nghak a, min kal pelh a kan kal ve thin. Inkhawm lovin inkhawm chu tawk zawngin kan kal ngam ngai lo. Amaherawhchu khawinia hi nunau deuh chung zawng zawng chu khawiah nge kan thlauh? Kan hre lo reng reng. A mahse a bo tlat si a ni. Tiin YouTube ah min cover lem le aw ka hre lo a, social media hian ka ti vak lo thin a, kan sawi chan chu min lo cover a nih pawn hming lam zeuh zeuh ka nei ang chi kha chu min edit sak lawk dawn nia a chan chu tia han sawi hian A fiamthuah te hian lo lam palh an awl khawp a, an lo en ve hian a zim sia kan ram chu he tinge khatia min sawi an ti zel. Ie kan biak in khu maw? Hetia chhuah chiah hian school kawt awm a inkhelhna. Pathian hi chawhnu kan inkhawm bang tlai lam te hi e an lo thli a. Inkhawm bang eng ang mai la, inthlahrunna an nei tawh mang miah lo. Chutiang hnek in hmelhriat zawng an nih phei chuan ring deuhin min rawn au a, U tawngtai pui ve rawh, chak lo nih hi an rawn ti ham ham zawk zel. Unau deuh chu chu vawinia kan khawvel hi a ni. Rawng bung 13 kan chhiar chuan tirhkoh Paula'n zan hi a ral lek lek tawh, khua a var dawn tawh a ti a ni. Zan ral lek lek a enge thleng thin? Mizo hnam nunah hian a chiang lutuk mit thil ven thin kan nia. Hei kan chairman te pawh chhiat an tawk a, a u vawiin lamah boral an lain a tawm hle mai. Mit thil ven thin kan ni, a fiah lutuk zan ral dawn a thil thleng thin chu. Nula ho mit thil men turin an han kal a, mak em em mai chu ka zir thin a, nula ho hmeichhe hrilh zia te pawh a ni ang chu. Nula ho reng reng hian veng tinah khaw tinah, In ni ṭawm an ni zir a mak lutuk. An sual vang pawh ni lo, mahse an tih dan ve aniang. Nu ho pawh hi a an bak chhuak lo, nu ho phei chu. Ho deuh pawh ropui hmel deuh a sawi thiam in nia nu ho hi. Ka chian zia chu maw tum khat ka nu nen mitthi vui turin kan kal dawn a, ka hmanhmawh em em tawh kan thianpa thi ka nu khan ka hmanhmawh tih hriain motor ah a ke ding lam a rawn hlang lut tawh a, chutih lai chuan kawmchhak atangin kan u pakhatin a rawn ko va. Ko hming a lo ding teh lo lut suh, lo la ding lawk rawh ka rawn chhuk dawn a pawimawh lutuk ka tia rawn au tih chu. Ka nu in ngawi rawh hei val a hmanhmawh lutuk kan tlai ang haw na ni mai a tih pawn haw pawh nghak thei lo. A ngai lo ti khan lo ding rawh a rei dawn lo hei ka rawn chhuk nghal a tia a puan vel a siam thla hlawk hlawk a rawn tlan thla hlawk hlawk a nih chu. Chuti em em a thu deng khawm chu eng ang tak niang maw ka tia. A pawimawh hmel a nia a rawn auh dan kha. Ka nu bula rawn thleng a sawi zawng chu maw a dar a rawn beng a, i pangpar min pek kha nung lo a ti. Chu zawng a chu rawn sawi nu ho hi chu e thil i tih ropui hmel thiam khawmpui in han sawi te hi Mizoram pum huap a in khawmpui te ka ngaihtuah neuh neuh thin an ni a mi in tih dan hi a pui bik. Synod te pawh Synod inkhawmpui an nei mai a, KGP pawh KGP pawn KGP General Conference an nei mai a, nangni chu ni lo. Mizoram Presbyterian Kohhran hmeichhe inkhawmpui lian a tawp laia lian kha tel lo mahse Mizoram in huap daih tawh a tawp. Mahse banner hi en ro a tawp a lian a tel lo chuan a rilru awi lo reng reng. Maw tikhan khawham inah kan han kal a mit thil men turin tah chuan nula ho an an thu thap mai uai mai thutthleng a, pawn lam atangin an thian ho an inngei tawm kha an thutna a rawn zawng, an hmuh rual rualin an inhmawm a mit mei te hian an inbe thei vek a, an duh chuan hmeichhe ho hi chu kal rawh la rawh ti suh tih zawng zawng hi mit hian an sawi thei a, khi a rawn thu dawn tawlh rawh. Ani rawn meng zak zak a, aw a rawn hmu si, a rawn thu ta chak. Dar kua dar sawm chhovah chuan e amah hlat thei ang berin an insawh khawm a, thutthleng thlang lama inleng tawt a, intih dan thin a nih kha mitthla teh u. Mahse khawfing a chak dawn a. Zan a ral dawn a khua a lo vang dawn chuan thim chhah zual hun a lo thleng. Chutah chuan e thinhlim a sik pawh an sik duh loh, biak pawh an biak duh loh te ko ki ah ngei mai kha no deuhin an khabe hi an va chhuak phei a, an va muhil bawrh bawrh zel, an ngaina tawh lutuk. An duh thar thut a ni lo, an hmangaih thar thut a ni lo, zan a ral lek lek tawh a. Thim chhah zual hun a lo thleng. Hun zawkin ama hun milpuiin a hruai a, mahni duh dan pawh nung thei lovin a hruai tina nih chu. Unaute vawinia hian chutiang ang khawvel ah chuan kan ding a, chuvang chuan Pathian tawk tura inring tura, Pathian tana bungbel thianghlim ni tura inbuatsaih peih pawh kan tlem ta telh telh a nih hi. Hunin ama milpui min chhah maw lo. Chutiang zel chuan khawvel tukverh ah dak ila maw? Thlirna zau zawkah kan thlir chuan kan chanchin bulai luahtu leh chanchin thar zawng zawng hi chhiatna leh vanduaina lam hawi hrim a ni. Khawvel hi engtin nge herh zel ang? Naktu ka enge lo thleng dawn kan hre lo. Amaherawh chu Bible kan en chuan fiah em em a kan hmuh chu maw? Khawvel hian muan awm lam aiin thlaphan awm lam a pan telh telh, that lam aiin chhiat lam a pan telh telh. Eng ang pawhin remna leh muanna dil hian khawvelah hian tawngtai le. A tawngtai lam kha tha lo ka ti miah lo. Kan tih tur a nia kan tawngtai ang, khawvel remna leh muanna a awm nan. Mahse biblically chuan a muang lo telh telh dawn. Bible zirtirna a muang lo telh telh dawn. Chutiang khawvelah chuan vawiinah hian kan awm. Jakoba lehkha thawn kan chhiar chuan khawvel hi a chakna te chawpin a boral mek a ni a ti. Chu a chakna chawpa boral mek khawvel chuan a boralna nipuiah a tam thei ang ber min hnuh liam a tum a, hma lamah min pawt, hnung lamah min nem bawk. Chung karah chuan a ni, Unaute u, min chhem tu thliin min chhem na lam pianga awm duan duan mai lo va. Kan rinna siamtu leh tifamkimtu Krista lam en a. He rinna intlansiakna kawngpuiah hian nghet tak leh tihchet rual lo a awm a, Pathian tawk tura inring tura pawimawh ber chu Pathian hriatna dik a hriat hi a ni. Unautu he Pathian hriatna dik ka sawi hi sakhuana atanga Pathian hriatna a ni lo, knowledge of God through religion a ni lo. Sap chu te kan telh ve zeuh zeuh daw, nu ho chutia han telh te hian an ngaih a tha, ka pi pawh bu nghat zel sap tawng laiah khan Mizo tawng lai chu ngai tha tha vak lo, sap tawng kan tih zauh khan rawn ti nghat zel, a hrim a hrimin inchiang har ka ti, nizan te khan thu te kha in ti tak tak nge ka hre lo, sawi tha kha min tih der ve hlawm nen, min chibai ve nasat hlawm nen, nu ho thenkhat kha ka phur haw a, min chibai tu thenkhat nia ka hriat te pawh kha. Hei ka thlen riah ka riahna lamah Uma Zuala in lam ka chhawk in ka phur hawk a, kan chhuk te te khan an han chhuk dawn teng te khan khawi thleng ngei kal dawn khawi vengah ngei awm ve ti min la ti mai mai. Biakina pulpit ah Pathian thu ka hrilh zo chauh chu. I mona tu he Pathian hriatna dik ka sawi hi chu sakhuana atanga Pathian hriatna a ni lo. Sakhuana atanga Pathian hriat mai chu khawvel sakhua hian an nei vek. Mahse an hriat Pathian an muanpui lo. Hriat chu an hria an muanpui lo. Chuvangin Lal Isuan engtin nge tih? Pathian chu thlarau a ni. A chibai buktuten thlarau leh tih tak zetin chibai an buk tur a ni. Unau deuh kan ram hian a mamawh chu thlarau a Lalpa hriat hi a ni. Sakhaw dangah chuan maw an sakhua i zui i lungawi chhung chuan a tawk. Nimahse Kristianna ve thung chuan Lal Isua hian amah zuitute hian amah hi an hre chiang em a tih hi hriat a duh thin. A hre chiang lo tan a inpeih thei lo reh reh. Vawikhat pawh rawng an bawl haw an rawn phei dam dam a. Philipa Kaisari bial an thleng a, Isuan miten an hre chiang em tih hriat a duh tak tak. Aw engpawh ni se miten min lo hre chiang lo a nih pawn heng ka zirtir nitina ka ka chawbar pui zan ka riahpui te tal hi chuan min hre chiang ang. Beisei nei lian em em in a zirtir te lam a hawi a, miten tunge ni min tih a ti thut a. Enteu makasin an inzui rei tawh tehlul nen khan, a thil mak te an hmuh hnem tawh tehlul nen khan a zirtir te ngei pawh an lo la chiang lo hlauh a le. An ngaihtuah vang vang a, I maw Lalpa, Zawlnei Eliza an ti che. Thenkhat chuan Zawlnei Johan an ti che. Thenkhat leh chuan maw Zawlnei tu emawni a ni an ti che. Lal Isua ngawi vang vang a nih leh mite chuan chutiang chuan min lo hria pawh ni sela, nangni englai pawh mi zuitute hian tunge a ni min ti ve? An ngawi ta thup mai ni chu le. Chutah Petera rawn ṭum chhuak ta, Krista, Pathian nung Fapa chu i ni. Heta Lal Isua lawm lutuk hi e a hnuk a ulh hian ka hre tlat ṭhin Bible ka chhiar hian. Peteran tunge a nih a hria kha a hnuk a ul in ka hria, a lawm lutuk a engmah a sawi chhunzawm lo, Simon Bar-Jonah i eng a thawn e a ti tawp. Thil dang engmah ti lo Krista Pathian nung fapa a ni tih a hria a, eng thawn a Isuan a puan tawp a nih chu mawle. Chu chu ni unau deuh Pathian hi thlarau a hriat a pawimawh. Engtik emaw chuan kan la tawk dawn. Chumi hunah chuan thlarau amah hretute hming a kutah a chuang ang. Hallelujah! He thlarau a Pathian hriatna amah hretu hian maw Sunday tu Kristian nih a tawk lo. Enteu thu ka dim thiam lo ania kei chu. Kan kohhranah pawh hun ka hman in min hrethiam vek tawh. Ka vin a ni lo nia ka thusawi dan ni ka thinrim pawhin lo tiang e. Thu ka sawi lo lai chu ka tawng te hi a nem, a nem tih leh amah hi a nun chuang lo maw? Kan nei ka hman tih kha. Khu kan kohhran ka lawina ah khuan Maubawk sikul vengah khuan zu zawt ula, speaker an rawih ngun ber ka nia, vawi riat min ruai tawh, sawi tur te ho ka hre tawh lo reng reng. Vawi riat mahni kohhran a kem chu a hau tak lutuk. I maw ka sawi tum tak chu maw? Pathian hriatna dik a hre tur hian Sunday tu ka Kristian ni hi tawk lo. Mi dang lam apianga ring deuh han awm ve nual zel ringawt ngaihtha deuh a haw leh. Kan inngaihtuah kan lo peih ve miah lo. Sunday dress nitin a awm ti tura hak ziah ringawt a haw leh kha an lo peih ve lo. Aw thian deuh ka sawi duh lai tak chu maw Pathian hriatna dik a hre tur hian Sunday tu Kristian nih a tawk lo. Lal Isua Kristai sakhua kan neih nan leh chu sakhua chuan kan lungawi nan ringawt lo kan a ni lo. Unaute u, kan nunah hian chawlhna, muanna, khawvel ina nei ve lo nun danglam a, Pathian nena inlaichinna nung tak kan nei nan a lo kal a ni. Zaninah hian chu chu i nunah a takin a thleng em? A nih loh chuan kan la inpeih tawk lo tihna a ni. Mizo Kristian nuna ka mang tih ang em em tu kan pian tharna pawh a daih rei lo thinna chhan nia ka hriat chu Thil tih that a inhnalh kan tam lutuk. Tawngtai tam lai chiah a thla muang. Inkhawm tam lai chiah a thla muang. Tawngtai tam ka sawi sel lo. Inkhawm tam ka sawi sel lo. Ka sawi tum zawk chu taksa in thil a tih bak piah lam chhungrila nun reng reng kawl lo Kristian kan tam lutuk. Thlamuanna engmah nei lo. I e khatiang a nih chuan e. Damdawi inah natna khumah thirfian te khat chauh tuisik kan lem pawh a, chhung leh kua leh then leh rual ten thirfian te khat tuisik a in ve tia lawm a kut an ben dar dar ni ah chuan tawngtai viau tum rawh a theih tawh loh, hnehna puan tum rawh a theih tawh loh, lam viau tum rawh a theih tawh loh. Chutiang ang hunah tak chuan a ni. Min thlamuan leh min hnem tura kan mihringpuite min biakna aw beng reng rengin a hriat theih tawh loh hunah kan chhungrila kan thlarau hi ri si lo, rinna tak si a, a neitu Pathian nena inbiak pawh theihna nun hi ni kan mamawh chu. Unau deuh chu nun nen chuan camping-ah lut ila. Chu nun nen chuan rawngbâwl ila, chu nun nen chuan lam ila, Pathian tâwk tura inring tûr hian inbuatsaihna dang kan mamawh tawh lo ang. Josepha nun te hi ka chhiar ṭhin a, ropui ka ti êm êm ṭhin chu maw, mite sawi uar loh lam a nia. Kan sawi tam ber chu Josepha chanchin kan sawi chuan Potiphara nupui laka rinawmna kan sawi tam ber. Amaherawh chu kei chuan chanchin ka chhiar a ka thinlung khawih thin tu ka pai lai nau mihring tawng takin aw ka pai lai nau rawn ti che thin tu chu maw Potiphar a nupui laka rinawm lampang ai kha chuan Josefa hnenah Pathian a awm hei te hian ka nun hi a khawih thin. A thar reng thin ka chhiar hian a chanchin kan hre vek Josefa sawi thui a ngai lo. Mumang a nei sial thei lutuk tunlai tawng tunlai thalai tawng hmang pela mumang a nei sial thei lutuk. Khatih laia mumang kha i mumang mai mai tih chi ni lo ai en tiat a nia lo thleng tura an ngai thin mang nung a mumangah te chuan e ka u en teu huanah kan lo khal. Buhphal kan lo te, ka buhphal a laiah ding a in buhphal zawng zawng in chibai an bu. A vawi hnihna phei ka chu turu tawh a ni aw, ka pa en teh nizan ka mumangah chuan maw ni leh thla leh arsi 11 khi an chibai min lo phuk asin, a ropui em a mumang kha. Amah pawn hmabak hun em neiin a inhria ang. Khawvel a hun tawng leh tur lawm awmin a hria ang. Mahse a inngaihtuahna, a inngaihtuah ropui lai ber khan Salah hranin an awm ta. Chutah thiamthu reng reng a sawi theih lohna tur hmunah Pawngsual case in man an nia, Bible han chhiar te a lungchhiat thlak lutuk tawh. Mang ropui nei a kha Aigupta ramah rit chhungah kawlhmun chungin vengtu ve na hnuaiah tan tir a ni Bible in a ziak, mahse a duh tawk ta lo chumi chinah chuan nimahsela tiin a rawn chhunzawm ta a nih chu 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 nimahsela khan e rit chhunga tan kha a rawn thai chhia. Josefa chu vengtu vena hnuaiah rit chhungah khung a ni a, kawlhmun tir a ni a, pawngsual thubuai awrh tir a ni. Nimahsela, Pathian chu Josefa hnenah a awm zel a, a ti kha. A van ropui tak a naute u. Josefa kha amah rinawm awmin a rinawm a ni lo. Ama that thatin a tha ni lo. A hnenah Pathian a awm zel tih a hriatna khan thil sual a tih theih reng, a hma a inchhawp lai pawhin ti ngam lo turin a nun lamah khaltu a nei a nih chu mawle. Chu chu lawm kan mamawh. Unaute u, Pathian kan hnenah a awm zel tih hriat hi a tawk thin. Rawngbawlin hun kan han hmang ve a, ka testimony tawi te kan hrilh lawk cheu aw. A tawp zan a ni bawk a, in ning tawh em? Ning lo maw? Camping ah hian tih dan ka nei a, a rei tawh a an ning a nih chuan kut zum te ti hian ka tih tir thin a camper so hi. La sawi rawh an tih chuan kut zum chal tian an ti thin a, camping kan ni si lo a, rem si lo a. Mahse kut zum te ti phu hi chu ka la hmu miah lo a Pathian zau. En deuh rawn kan han bawl ve a ka ngaihtuah thin e. Hei kan thianpa Pu Mazuala nena kan tih tihna phei chuan ka sawi thin a, vawi te khan mah speaker nih la tum chhin ngai lo, revival team pawh zui ngai lo. Ka zui ve berah chuan college kan kal laiin kan principal program ah vawi ni chu ka tel ve. Chu zawk chu revival ka experience. Mahse khawvelah Hma bak nei ve in ka inhria a, chhungkua in min mamawh ka hriat bawkin tun thleng khawn ka unau te pawh ka khawngaih a, zirna tha ka nei theih nan kawmthlangah fi ngai lo an kal fai vek a, an mitthla pui lam ka thleng leh si lo, ka inthlahrung thin a tian hmel ka hmuh kual theih tawp in tikha lehkha ka zir a, ka chhungte nan hmanhmawh kan zir hmanhmawh sin lehkha te hi. Pawl riat atangin pawl sawmah te ka han kal chho a, an thlawk nasa thei a nia. BA leh pawl 12 te kum khatah ka zir kawp a, a hau tak a ni. Mahse Pathianin mi ko ta tlat mai si a, chutih laia keimah awm riak reng chu maw, mi ko hmasak hian bank ah ka thawk a, mi ko vawi hnihnaah hian higher secondary school ah ka thawk a. Chuti lai ka thinlung a riak reng chu zawl nei Jeremiah Lalpa i hmingin thu ka sawi tawh lo ang ti mai la. Ka chhungah hian melin inkhung ang maiin thu te hian mi ur a, ka pai hle hle zo lo, ka chelh ngam lo a nia ti ang kha. Ka ngam lo in chung lam atangin mi nawr a, ka tisa in he kawng i thlang si lo a, chu nun inbuan chu hahthlak a sin. Tah chuan leh ka ngam ngam nal lo a rawngbawlna kan lut tur chu ka khawngaih ber chu ka pa a nia, kan rawngbawlna hlawhtling lai hmel a hmu leh hman bawk si lo. Mizo Kristian pa ve reng ruakin fate rawngbâwl tur dan thu awm hek lo leh phal lo deuh chung khan Vala Pathian rawngbâwl tur pawn lehkha thiam hi chu tha sin mawle a ti khur dar dar mai a varanda chhuah pahin a hnuah ka zah em a, ka zir leh peih tawh lo hnuah pawh ka zir leh vak phah nghe nghe lehkha hi. Tah chuan rawngbâwlna kawngah khan a han lut ta a, a zui zaw ṭham tur nih hian ka inhria a, ral dawn nih hian ka inhria a. Mahse, mak ka ti em em chu Pathian ka hnenah a awm a, khawvel hi a lo har lo. Ka hmaah hian engkim hi a lo dah a, ka kawng tur a lo ruat fel. Khawvel thila ka nih phak loh tur zawng zawng hi ka zir hah ngai lo intiang ka thian te ho a lo nih tir a, i Pu Mazuala te ho te ka mamawh hun atan ka nih phak lo lo nih tir vek mai le mahni mahni thu ka sawi tur, Schedule Conference a thu ka sawi tur te kha Ka hmanhmawh tawh ropui si, Aizawlah darkar khat hma lamah ka kal traffic a zam tawh si. Tihngaihna kan hre lo, kan thianpa kan rawngbawlna apiang a min telpui, min phurpui em em. IPS te lo nia service lai lo ni bawk a ka va call a, aw khawvel mi chu ni ila chuan ka kawm phak loh dawn nen, kawng pek thuam laiah a motor in amah telin min lo hma a, VIP light ka hma ah an chhiang tlan a, ka lal ber ber hi ka intia sin. IPS an veng a, IPS in min veng phei ngar ngar a kei ka hma a. Unau deuh ka sawi chhan chu maw thil hrang hrang in min tuam a, rawngbâwl a kawm laiin ka u in cancer in mi boral san a, chawlh awm miah lo in a kum leh ah ka pa in cancer in mi boral san leh a. Nikumah Biatea crusade thu ka sawi zo, pulpit atanga ka chhuk chiah ka nauin mittui tla chungin ka nu thisen cancer thu min rawn hrilh leh a. Tunah hian chutiang ang chu in lamah kan inenkawl ve a ni. Unau deuh chung chu khawngaih thlak la zawngin ka sawi lo. Ka sawi tum zawk chu ka nunah hian zawhna tam tak awm ve thin mahse, ka vui hmain chawlhna tui kamah min hruai thin. Pathian kan hnenah a awm a tih hriat hi a tawk thin. Unau deuh Pathian kan hnenah a awm tih kan hriat chuan kan kan nun hi unau deuh a muang thin a ni. Khawvel thil hriat chian te kan chak, hriat belh te kan duh. Mahse unau te u hriat belh tlak a lo awm lo, hriat chian tlak tak tak hi khawvelah a lo awm lo. Dik tak chuan harsatna ruamah chuan khawvela tanpuitu tur nia kan hriat te ban pawh hi a tawi thin. Nimahsela e! Mawi ka tih thin chu harsatna nasat poh leh Pathian chu a mite hnenah hnai thin. Hallelujah! Abraham chanchin te ka chhiar teh u. Jacob te Isaka te chanchin te ka chhiar teh u. An nunah harsatna nasat poh leh chu chuan Pathian a ngenchhan tir thin a, Pathian a hnai thin a ni. Unau te a pawimawh ber chu Pathian a naih theihna turin a mite kan ni em a tih hi a ni. Zaninah hian zir chhuakin a ka ti em em chu maw Sam ziaktuin Lalpa nangmah hi ni mahni chauh pawh a him taka mi awm tir thin hi a tih hi ka duh thin. Unau deuh keini chu kan vel a kal kan en a, min phurpui tu an awm leh awm lo, tihpui tur an awm leh awm lo kan zawng a, chumi mil tawk chuan kan kal. Nimahsela Lalpa nangmah nen a nih chuan a tawk, nangmah hi ni mahni cho pawh him taka mi awm tir thin hi, hei hi kan ram hian zir chhuak ila maw, kan Kristian hmel hi a danglam a, a tawp lam kan hnaih tawh mai nge. Psalm 23 ka chhiarah khan Lal Davida in a ni tih na lim kawr ruam zawh mai la, thil tha lo reng reng ka hlau lo va, nang ka hnenah i awm si a. Pathian tawk mai thei dinhmunah ding tawh a, thihna hlim kawr ruam a zawh tawh a, chuta a inrinna thu Davida in a rawn au chhuahpui mawi ka ti thin. A lo chhuahna zawng zawng zainah hian sawi lo hun awm lo vang aia amaherawh chu a tawi thei ang ber kan sawi duh chu Lal Davida in he Psalm a phuah lai hian mihring lama a dinhmun chhiat lai ber, a security chhiat lai ber a ni. Jerusalem-ah lal in ropui tak awm mah se a luh a ngam tawh lo. A tana mi rinawm tlem te nen tlangah te pukah te an vak vai kual a, mahni ril a raina um si, khawih let ve remchang si lo. Mi dotu hi ka hmelma ni zawk si lo te an ti thin, bei let ve chak mah se a ril a rah kha khawih let thei si lo, mang ang lutuk. Chung karah chuan a tui in tur chawi tur tak ngial pawhin, Thi ngam lupu nih a ngai tawh. Nun in ring, nun in peih at renga awm a ngai. Chutah chuan he thu hi a rawn sawi ta a ni. A ni tiin a hlim kawr ruam zawh mai a. Thil tha lo reng reng ka hlau lo va, nang ka hnenah i awm si. Sipai a nei that lam a ni tawh lo. Israel a ram ropui taka lal a nih lam a ni tawh lo, Pathian hnenah a awm tih na hriatna chauh kha muanna a ni. Zaninah hian chu chu i hnenah hian a awm ma tur a ni. Unau deuh en deuh mihring chapo ka hmuh te hian nuam mak ka ti thin. Aw nun hi in van hre lo chiang em ka ti thin ka rilruin vaivut atanga lo chhuak hei zawng vaivut a kir leh tur hian Khawvelah hian eng hi emaw uanpui a chapo pui tur kan neih le? I ngaihtuah teh. Hna hlui an ṭil a pangpar mawi te an chuai ṭhin. Mifing leh ropui an tham ral a, mi hausa te pawn an dam chhung te an pawtsei thei chuang lo. Zaithiam te aw mawi pawh hian rawih nia nei chah nan pawh ka sin kan hman ho leh thin. Pian nalh te hi an zan a kulh miau a, mi chak tha pawh hian khur nia nei thin. Hringnun duhthusam a khat khawvel hi a pumhlun dawn lo. Nimahse zan reng ka sawi Pathian erawh hi chu Hmana ta vawiin thlengin a pangngai reng a ni. Unau deuh chu chu kan la tawk dawn, kan la hmachhawn dawn, min la hma turin a lo kal dawn bawk. Chumi ni-ah chuan nun inpeih a kan awm theihna turin Thlarau Lalpa hriatna thanghat turin i nun buatsaih ang che. Lalpa thu mal min sawmsak rawh se. Amen.